he video hi lo lut pal ni chuan like khai lo pe venga edu zong nei phei chuan ilo subscribe ve donia ole ama sign thon thu phwa chopani ti min chat sakula fan fiction ani again an ma ni len chat vel na karon mangani maya aba khi chu ziak tu suang ton le zel din na ani thu takla taka min lo ngai sak lo turin ka gen sa cheu J.Lalrosanga Bung som ni na lo chiar chun zomang an hon hu chuan rs chuan ma feri chu ka biang nge belawang ti nen ngei tu na sa kol lo bok chuan amu vele ta an panhi chuan in be chak tak in be du lo ve ve chuan an mu meng kal renga he an boina wang hian an panhi in ngei zona bo ro khi atop mayangem zan lai pial thleng chuan rs chu ain ngei tua hetimai hian kanin ngei zona bo ro chu atop mai don ani sia ti in khoma chuan angai tu na chu a kom rek reka ma filipo amu thei bik lo an phone chu an endun seka message tam tak chu om ve ve ma se chu message tam tak zinga chuan an message reply chak a om ve miau si lo ani chu zan chu khohar le ngai tu na kom rek rek chung chuan an mut san ve taria zingkar bo rok chuan an panhi tan thil tha le dom sok a thlen ngei an bai se ni pui chuan icon ho ne na an thalak chu a status a ruatana muchia chu a treuna sa hle a status a chuan pui ta thian dun ti chan ti hriat tak hian farisai nun phatsan tu thian an tan hian kalo nok to nia nge an ma ni ka du sakna te hi an hre thiam si lo min huat pha si mangai na o hre thiam lo thian chu katan chuan mel man ni te na manga alung oi lo tak zet lim lim chuan pui chu va kol ruata status kha ente ati le du to kha pui chuan a en ngala ani nome tile zek to tinan nui dun na sa naktuk dor kalawa han pe om loin awa phurom tak pui chuan atia hlim hlim chuan min pu mi su ka tuar pai lo ania atong lok le don si kanuna a chelai zong zong po customer online a phor she le don mi alo ania ruata thin rim na chu an tuar pai lo dun viawa ma se an muchak box si naktuka anti dan vel tur te chu an soi duna ruam han na felsa thap lo chuan ruat chu an hungam ngang lawani atu khwalo wara ni aron chuak sur sura let le thei to ngai lo tura nimin hun aliam pui nuin ni thar tu mala chan bik lo aron her chhuwa pui le ta are sale ma philitin kara po chuni chuan a tha zokin thil aron thlenangem nge nia angai reng angai aya thalo zok ma aron thlen zok don ma phili chu thawa atuk verda thalanga tang chuan ni aron lang ut towa pon lam chu hoin aizol khopui rem lo taka in lo bok khom thur mai chu thira rem lo via ve ti lo chuan fel takin ani dan tur ve re nge moti mai turin ain rem fel thap loya a phone chu han en le ngota a bei se message ro alo om chuang lo thok la halin chaukalama pana are sa chu a be ma samai donem ni ti in angai tu neu neu ma se an lu lul dun ve tlat belo bok chuan anom le kim kim birthday lom na chuan akim thayang berakal turani top ti in icon ho chuan thu an chua are sapo kal ngai atum tin ma filipo kal ngai atum bok ta chuan anin mule ngai don sia an lai thar le vel tur te chu are sa chuan a pe lo ru hle chuti rol chuan a mu chak to viau thung group ai ro chuan anin fiam hawa an nui ho dar dar thau ma se private message lamai ro anin betalem lo an panhi ril ruwa chuan an lo in then ta ni point an thian thatna in kar bo ruak chu ti chiat lo ram an du ni hlim hlimite dor lam bo ruak po atang tha atat khop mai ruata chu ni danga ati taw anga ni tlat lo a chemol mola thilati fel sok soka a phun mi alo bok a mun phiat ta chu a phiat sok soka ni mai puile hlim hlimi chuin enin an nui suk ringota hlim hlimi chuan ruat ai tu le coffee wala la ati dek deka imong ko ai turani chu engkim karon ai vekto kabulai nom peilawa intan kan hokani lom ni kabula thil ai po hi showmin lo ti thai ngotang ti hian om ve lawanga min ngai ro en du zonga piang ai to ro ke chu min ngai to ka ngai lo in thiana po min ngai to su e min ngai lo sa shrim shrim tak ti pa chuan thom no chu a khai chuak mol mol pui chuan oi wa hanin bot sei lok na so om em tin ain sum zo lo anui war wara lim limero alanui ngam che lo rota chuan pui phakar scooty ka chuan ve wang hian petrol mana hian in seng ta do in chem ni ka ei da viaw anga che inga yam ni atile phiar phiar
hlim hlim chu alo nui sen sen nia tlem chuan a thla muang ve deuh a an phiar lo kha chuan anuam an ti lova phun mi lova a thin rim kha chuan an tan anuam lo zok tlat chon hulama chuan ruata po chu anui le war towa amu ta dik le thlap towa a phusale chiam to a chan po pui chuan dot shilin tun kara icon ho an ron leng don ati wangani ruata chu lo chet na tum viau mai chon lama chuan an buai vak lawa hlim hlim chuan phone call dongin tu dang ni lawin J.Lalrosanga phone call ani hun rei to tak RS phone call hi adong to lo khania mani zan loka an ron lenga tuna anin bele towa an harsat na to wang ni ma se hlim hlim chu alom rul he ma se RS zuna chuan tun ma ang bok khan a waile ang ti lawin ain veng ru renga ma se du nai ro chu chuti main akiang thei si lo RSO a han hre chu a thian lung ang me sak to chu lapochi azop ang main azorin azop chele ta ani ber ma se thil dang vak ani lo ain biak chan chu RS chuan police station lama tangin phone call adonga hlim hlim chu ron kalve manangem tina wa zo ta hlim hlim chu boy ri viawa ma se khamizana boyna tok tu le kha boyna kha ama wanga intran nia angaya wang chuan ain thiam lawa chu mai ba ka RS tana tangkai na nei ve chu acha kani hlim hlim chuan o kalve mayang ma se dora min lo panula ati chuan RS chuan kan thom no tur po chu ati le ngal moi po chuan keipo min pek ve ngai kha samsuna ron tong ve le ngal keipo an pathum chuan taite chu an en thapa taite chuan engen soi po lo hre ve lo nui suk chuan keipo ati ve ringot an nui dar dara hlim hlim chuan in vain in kaldone lo tina zot ngal wata samsuna chuan in vain lo kal ro iti kha alo ti ve le ngal hlim hlim chuan pui chu kau phei wat an ron kaldon ruata kha kan surprise don nia alom don lutuk RS hi kan shil thale nge te in pui nen chuan anin ena an nui war pui chuan RS bula chuan in ron thlen huna ruata chu khonge ron tilu ruo in vain atia RS chuan enge chan soila ati po chuan pui chuan a chan hriat angai lo alo ti bok se RS chuan kha ka hlau deuania te in anui kur khora a hlo om lo lutuk chu lawa nang ain taite adu zok te in hlim hlim chuan alo chang ve RS chuan a that lo chu taiten tuar ve to ro se taiten ron soilut se poyami tina zota pui chuan poilo ve ma se in vai khan ron ti thei ula mole poilo taite chau po chuan ron ti mai ro se te in pui chuan anin biak zo chuan hlim hlim chu phone a pe a an ron thlen hun tur te a zota tuna tanga darkar chan ve vela kan ron thlengang te in phone chu an da rei ruata thilei zo chu aron luta jinglama khana ti taw lak lo khan thil kha ai thadu lawa chhun lama ril tramen sum zo ngang lo chuan restaurant a kalin a han ei trewa aron zai lut al ala phui chuan imu tawa fu le tom ve tin lo fiam ruata chuan fu ril trama omreng chuan thin rimpo akal fu theilo tun karan ron kal lo ve chuan in rin ain kana sang atile muk hlim hlim chuan i thian te hen irin ain kan manga yang che oi top mai ro lui sen pa chuan alo ti pui chuan dik chi voini la hian kan manga ina che hi atakini muang te in alo chun zong ve nga zat bok an pathum chuan in fiamin an nui le dar to a ruata chu anui ring le huwa to hle a pui chuan hei la hi a thin rimin mi bakina thin rima a hlim lain chu ti bok nangma hi ni hi isoi fo thin mishing nun over nei tu chu alo ti vat chutia anin fiam bor lai chuan an dor chu icon pali te chuan an ron zo mek ti re ngan hrelo an dor kong ka zona chuan taite chu ron dak ma saberin khoimo ruata chu omem aron ti lut ruata chuan om domin oi lalpa anung chungin min la to mai ro ma se kowa ka isen lutuk tin adin thak na room lam chu pan ngal RS chu lo nui sun irim ve khopang le atisuka moi te ho chu an lo nui dara pui le hlim hlim po an bang lo taite an ruata muchia chu ain chir mel hle RS ko pa chuan Lalrosang no pang te ti ni lom ni aron ti treng chak RS la nui in sum ti hriat takin a he pet fan ruata chu ron chuakin aron in hnoi po chuak viau taite bana chu na ron vuan chot oi ka tu lut tuk che in va in ka du chuwa ma se du than ngei turin ni chuan nangma ente jungkuk ai pon ka du che ti in a kwa thuak
tai te chuan chu doran om chung minute som ni velek chu rai tingat ngat le mai ruat amutla a fu to tai te chu zui deuh chota a thom no tur te chu a thlan pui a en uluk pui fal le mai hlim hlim chuan lal ruat tai te ringot khai tia so are sa son a in me zong a hre hlol lo keiman ka chei cha ki ti thin kha a in me zong wa zon pui te a ti zau are sa chu meng rum hle ruat a chuan are sa chu va en zokin are sa chu zalo ti hriat takhian alo nui der hlim hlim chu ngei tak zetani tai te ro a tho huai mai hlim hlim chu wachi bai ngal mol mol mai chu du hiala ruat a hi tong lokin han ri phong phong ma se aril ru chelawa tin heti em hian mi hi ati huam huam ngai lo mi zo phei chu tu ma hi a mutling lo ni pera mi zo hlate angai thlapai ngai mang lo khania ma se sang ni som ni pali ai kon top 10 mi pa hau hi chu tu po mai hi adu vek mai ani boi tha khopina a chila hlim hlim te point heti anga ami zo pui ngai angai sang ve hi an lom zok hial tun ma angai san ho ataka a mu thailo tur ve kan ni wangin a mu phak china adu ve chun te chunga hian omdan moi hi a thai ngil lek lek thin ani are sa chuan ai ka thlang to ti in a mu rem chan ber le dar jacket chu la ngal wat ruat chuan khatiang inga to chu lawa samar ni chodon hetiang lo in me tur zongang ti in abana wa won le chot samsona le moi moya taite an lo dir ve char char thomno pali vel chu thlan puin in thlang na ruma chuna hruai lut are sabana chuna vuan tlat boxi a chak vai ro phian boxia are sa chuan a thian ta chu aron mel tok tok lo in thak ve ru aron ti chuai reya taite chuan keini chu kan du kan muto alo ti sam et are sa chuan alhim pui aron ti rengot taite le hlim hlim chu in high five in chu dora om ho chu an nui dar dara hlim hlim chuan ruata dim ro o i khoi chiange tina wa ruata chuan don lom ni ala ron ti zui du ai chuan a extra hretani pui chuan are sa chuan nom lo ati over tak tak lawin in thlang na ruma chuan avaluta ruata thom no thlan sak chu uluk takin an lo endun a in me tak tak le mai ruata hian thil moi le in rem hi a hreviau rengani are sa po chuan in me a in ti ve hle a asamom dan thleng chuan a khoi sak nok noka ati ra du lo viak ma se a in me phiat mai adu an thlan fel nu chuan reivak lo om khomwangin an kaltum na lam chu an pana an kalna tur munero ruata hriata chuan an soi du lawa a chan chu rs le hlim hlim chuan an thian hnai waya ni thei an omin an hrelo ve ve a ruata thian te hi an lo ni reng thei ruata hian atum lo deuina lo soyanga chu chu rem changa ala te poni theya film khur tluka omlo an tia wangani pui ero chuan an kalna tur chu hravek thunga hlim hlim chuan voin tlai chuan karon let to kher lo mai theya karon ho har viau chuan dor hi in lo khar mai donia ti in pui chu cha arwa ma feli chuan ni lengin in leng anaya khon khan takin an ti tia zoram tana an project chu an soi ho na sa an ruah man na chu a thain a hlotlin na mel an mu thei ni chuan mizoram tan thil thatak ati thei donin a in ria chu party chu a on ve taria wa ni leng chuan in komin hemi thua hai chuan apa point a supporta zoram tharina an mathlir tam takha he party hian a kalpui zom thei dona wangin apa po chuan party lian dang ai chuan a thlop zokani anin rem ti ti chu ni der maya a mai ro chu zia ka dale in lomlu program ti velang kha ma feli hian an du miau lo wangin zoram hriata an pholang thei lawani hetiang ani chuan rs anena anin karpo zoi zoin atha angai tho arina wangin thian anga income chun chom chu aril ru taria mase chu thutluk nai ro chu siam har atia aril ruina ruwa man na chu pom ma se athin lungin ala pom pui thei me lawani an ho tulam chu tlailama chuan hoin thatak chuan anin thla a in belezel turain remin ngai ngam tak chuan an hoa ma fele chuan rs anena anin text na hlui hlimom tak tak chu chiarletin alunga leng lok le a chungan pani in ngai zona boruak thok le khata a han top thut tur chu arilu tak tak chuan a ui ve dewani ma se rs lo chu tu ma dang ngai to thei chuang lawa tin adu lo le a mangai lo wanga kalsan turla ani hek lo a thil tumte a hlotlin na a muni chuan rs a ngai zong nei lawa a lo la omani phat chuan atan alain hong reng dona ma se chuero damrai thil nga ni na sia angai to na chu ain sual but puthi ni ber tutluk na lai takero asiam thei tak tak lo hun ko ta dari phot mai chu aduni hlim hlimile rs chu in phurin police station lam chu an pana
an hnunga chuan an thian te chuan an ron zui ve mek bok hlim chuan chutianga ares anena anin phur le ta chu a hlim venga mumang te po ang hial zokin a hria ma se tun ma ang khan beisei ngam chi ani to lo ti hria tun ma po beisei na asan lo to sanen tuna phei chuan ma feli du lai ares ani tlat to si ma se hlim hriat lo chu tuna hian ares le ma felin kar hi a thalo tak set ti chu ni police station lam chun thlenga police ho chuan an kau chan te chu soin an ti puya police then khat chuan thla an lo lak pui sap bok anin ti boina venga khan boina chuak le a ma se police hanin rol na tham boina lian thamani lo wangin an bo zui lem lawa chuti rol chuan anin sual lai chu CCTV a chiam takin alang CCTV clip chu in thon chu chi ni lo wangin an mani khoi tu te an tel ve tak mialin ti in an man chuan local lok turin an ti hi lo nia an vai mai chuan uluk takin an ena hlim le aresa tai te chuan an bei sei lo lutuk pakhat chu an fu ta an meng phok deuh sha a tai te chuan khopa khu ti na kok ngal aresa le hlim chu a en dun ngal bok hlim chuan a thian pa khu khopa ngai khu ni a mai tuam na phela min khoi tum tu chu ma se ama khu chu atel ve don em ni aresa fence ru lutuk kha ani ve tho box sia tin makan ti chun phun sep hlom moi chu ron kal na in tu chung chang nge moin soi sep hlom le ti pa chuan video chu ron en ve a meng phok sha a ehe Lalrosang khopa khu bong kon sa jana nangma ni zui ru tu chu ti in zawrama chu a kok ta chat mai engki ma chiang ta engtin nge man lak zui ze lang police ho chun thurwal pui don nge don lo tai te chuan police ho chu engkim chu shil ngal vek ri loila kan tuai ve lak ton em ni ti in anui suka moi po chu alo bu ngau an du beran mu ta ka chuan ruaman na an siam hawa police ho in man lak ma chet ve jok chun tumani akhuna tan kim birthday zan chu an ruamana police ho chuan an address te chiang jokin kan lo chuyanga in tan an lo wat tura nga yang ti in thattakin anin thla hun kal vele hretin icon group vela chuan ma feli le rs chu anin fiam le zuk to a ma se private ro chuan online velo ton ve a an pani in mangai na thon thu chu toite chau an ziak don ang ta hle mai rs chuan han biak chu chak thin le a ma se abe ma sa tu a chuan atangam chi box si lo rs le hlim chu anin be vele ta zewa hlim po a hlimin chu tianga rs ne na manang maya in po a anin bele ta chu nuama ti ni ma se ain veng ru hle thung azuna waile mol chu a hlawani ananon du to lo rs chuan kim birthday zan chu zawra ma ta thian ho chu I kau chuak thayang mo ti ina zota hlim chuan thai mayang foklena futsal khel turangin ka soyang chunga ta chuan RSN railo te program nei dona wangin a nu fual don te in chuan lam ka siamanga anron lang emang ma se ka hlau ve dewani o minron bele chut don sia ati chuan RS chuan kanom dona lom hlau su tin alo thamwan ve bok hun kal le hretin kim birthday lom zan chu aron her chuak ta icon top 10 ho chu an kim hleya din lu ati lo chun om vek ma fele poron kalin RS ne na anin mule chu an lai thar le vel hle a ma se thin lungin du ton na chu anin horei thailo anin kher ton le viau tho ma se ama anin ngai zon boruak ang kha chu om tir lo an tum ve ni na lang chu ti rual chuan atu jok po chuan in thathen to pero an tum lawa RS chuan homa ka beluk tu cho tin ma fele chu amit mai zawa ma fele po abu ve ngau ringot ti chuan hun hlim tak chu an mang chhota an rile hlut to a RS chu awang bera tangin an vai mai chuan an hlimin an ri hut thuta mukbang ta la ke jeng jeng yang le ho le ka chu lo a thau lang de ti se ma ni an ba ka ten lo he zhe zhe shi ri tu ba wi RS mukbang lo in tu a thau lang ni sek ti bi a thau lang ki ke si thung ke jing a vel ke jeng a vel a thau lang ke jing a vel o nga do choi chu so an lap ne ko pa so de en an lam ba chu chu ma o me lo so ni kai du lo cho mo bong ha hey a kha be kol vel ri a ti yang ma tel mi da win a ru long hi kai chak ja ko ni ni ringot lom le kai chak din lo chu kai nga do ano bera angal angal mo aru angal hi aru no ve de ko ti ni kai ma chon mo
cho iha pui bal mi lo ti na ha mi bal na hey ha katat so kan lo sa enge ni khatiang te ti ta enge au dia tu hana hian enge khatiang te ti ta mai sai ve khate u khoi takin hay à con pui hi a che iti ta deu thut em ni hey bala de tu ve tu ve ka pe deu tu ve ka pe sa chu kan tem tu don me enge ni tu na hian I om dan chiang takin ni han report sakte bige so yo mo soi lo no mo khai soi lo bo hanin check velte ngati ike khu ngati nge khu mo adik lo in hi an soi ozo lo nang ma ni hi nang ma hi ni ram huai dan soi che ni hi anget lo chung hi mo anget lo hing mo lo en cái số này về làm cho tiền phát thì mấy càng kiếm em bro hian soi tur nei ve em nei lo mo có chi plot có chi đòn an che pani hian an ni pani hi hi Tapi pantai kata saudara lo ni. Koi lah ka. An mani du saktu tenen chuan kim birthday chu lim takin an mang ma feli le are sa chuan hun fal an nei thei mai lawa chu lawa enge mo wangin ma feli chu a ho ma ngai le tlat sia are san hena chuan in thlasung ru tak hian zana kalo be mayang che hei ho ma ka ngai don sia te in midang hriat lo kar chu in anin beruser sera are sa po chuan ole karon biang che keini po enge moti tur poi mo deuh kan naya kanin bele wat donia te in ma feli ho tur chu a thla a thataka anin bele ta chu atu ve po chu an lomin an tho huai mai ma feli chuan bai phot o ti chu type in are sa chu text tum chia are sa message chu a thleng ma sa jok tlat lo mu hil mi su ti chu thona ma feli chu noi sen a message thon tur chu clear le zung in ole railo ula ti in a chang let ve bok birthday program an zo chuan are sa te thian ho chu folkland lama chuan kaltumin anin ruam mana samsona chu a thei chuan police lo belok turin antia evidence engkim thathlapin zorama sualnga chu ti to pan tum don ani hlimhlimi chu are sa chuan avapan phota an panhi chuan an kal dun le ta an hriat lo chu mi pali chau an ni to lo ti hi ni zorama hian tu emo alo min lea paruk lai an ni to are sa tela an panga chau in an kal sia hlimhlimi samsona moya taitea are sa te hlimhlimi chuan zorama chu kolin zorama chu na lo chang vat hei ground chaka chuan kanom towa tuma an valo lo ve tin lo zot vat hlimhlimi chuan kan lo thleng ani mai tin an lo chan na mun lam chu an pan zel moya chuan in suala ngai le don ani chuan ka van pe lo tak ka glo chho lai tak ani le ngal alo ti samsona la chuan ka duk vai chuan aron ti chia chu tai te chuan duk mala alang vak lawang aron ti chia chu an nui dar an va thlenga tu man lo om lo an hoi kwal shrek lai chuan mi paruk chuan an lo hual ta thap mai in panga hian min ron panamo hlimhlim ka number zong block khan min ron call ma sa avia tura min ngai moni ti in alo nui so hle min thre chuak to ti kan hrialom tu na tang chuan min thre chuak le tur inom le to lawang in pali hian min nein ringamo ti le chemte phor chun ruala an hnunga tang chuan bike le scooty aron ri kim chuan hei pali chu an ni lawang o aron ti treng chak bk chuan puak thei telal nu silai pek chu ron keng ve lein pali chu kan ni lawe mi chiat na tur ngor du mi ril ruti na chak zek hi kadim na chan tur cheu ka hrebik lo silai tin pa chuan aron ti he silai hian innun na em chu ala thei lo mai thei ma se in chet nom lo roi na khop chuan ka kap thiam em mang cheu ti in thoron thla ve ta chak mai Peter chuan in chemte alien chempui ka ron keng velom ma se kanin samman don lo tlat tiro zion tin zion a chu va en zion a chuan kanin fair zoi zo don emoni le tin anui var
a kut chu a hum ri tuar bok rem siam ile police ho chu ron langin thian teu tlan chelo mai ro a ron ti tai te chuan hual be vekin ni to a ron ti chi chu moi chuan ringot a che lal tai ti in alo nui su o pasal tha thon thua an ti thin dang alom ti in rs chu kil khata lo nui put rs chuan serious takhian zoram mi that nai mu sak du lawa an chiat na lai le an nun hlui chuin mi mual phona tur engma ti sei nei lo ataka voi khat poila kom lo le ila biak lo chu hrechiang ber ang mai in irelin a soi kwala an nat na tur zongin evir ngat pe ania tiro e fake account tam takha kan hre chuak to bokasin nang poina idon du lo tur hi midang hena soi hi ichak zek atero tuna chuni to phuna thleng to zoram har chuak molang che ti in zel lampan tur chuan police ho chuan an hruai ta hloma moi le bok chuan in sual vel kha reilo te hanom se ka nek vel chak mole aron tile rs chuan i hu phor zia kha te in an noi dar dara rs chuan police ho hne na chuan an boina chu adar zaw lo thayang bera chin fel thai ani chuan kan lom ngutang te in police po chu an thla liam vele ta ani chutia an boina ten chin fel zon hu chuan hlimhlimi chu wathlain an ina chuan an lut koile loka hlimhlimi chuan ei tur te siamin anin chunga chuan an zaya an rile hak hloma anom kim hi chuan anin mangain anin ngaina tona mi tu po mai hian an bula hinwa man ti ni reitok takanom hu chuan trinin dar som panhi lo ri trep towa hlimhlimi le rs chu in nui sakin hlimhlimi chuan ani tluang dewin in hodon nia lo leng fo ruo ti in an vai chuan a thla ma felipo chuan amut muna chuan phone khoin alo lameng renga rs chuan ron be harati to hle mai a phone a sana chu a ring zo lo nge ni banglayan tar sana chu a en seka som panhi le chan ve vel chuan rs text chu adong ta ilo mu toem ti chau chu ni ma se chu message zo na toite wang chuan ma feli chu nui sen sena phur zet hian lamula ve kalo ngak che mole ti na va reply ve wat rs chuan kalo call tiang ti chuan ava reply vele ma feli chuan rang takaron reply let vele watin chu tiang in dilangai ni ti na chang phone call chuan in bein rs chuan a hun ton zong le an thil ti dan te chu ma feli chu shil mola ma feli chuan makti le ngai nom ti takin alo ngai thla chu tianga in po taka an ti le ta chu an panhi chuan an thol hokin an thoveng hok ve in an in ria an chung rila chuan an hlim dun venga ma se in ngai zon lam thuero an la soi kai ngam lo ve a thian in komin bul an tan thale ani ber anin ngai zon na bawruak chu thiat tonin thian tha angin bulan tan le mai donem niang hunin ala shil ze lang chu ma fele chuan video ya program kan nei dun don kha o thisen pek na lama ati chuan rs chuan unit khathi ka penga unit nga hi peklet ka ngai menga te in an nui du na an program man na tura in mule turin anin thla tunma anin biang na bawruak ang em chuan la fu chia lo ma se video bawruak te aron thlenga an kar chu a fel le mayangem nge hlimhliminen an ni ve to mai don hlimhlim chuan rs pek tur chu uluk takin alo siam tir ve mek boka o engpon hi se khati khalo ni le phot sela in thashon am view ma se e ka channel hi THAWNTHU dana ani awangin rs fans lo hi an om ve wangin ain kar chokin ronda ka tumanga ka ti hlo tling reng theingam chu ka hrelawa nang ni pon THAWNTHU dang ka ronda po min lo ngai thak sak ve chel donia tin ma filinen an lo in then ani pon ka ngai thla to lawang ti ta khain oma a tok ma hi chuanin vai ni khat ta chu lo in then ve mai theya tin an in then len pon ni mai theya ka hrebiak lawa in pon se feel deuh khan min lo ngai thak sak ola ange khami in ngai zon na bawruak rengot lo deuh khanin vc tam lo tial la chu ti rol chuanin view duration te chu that chho thowa angai thla tak tak in ngai thla tran te ka ria ma kha chuanin rs chetla in du ho khan ron lut huk ang khania atira 10k ti vel thin kha 4k kai mek to lawa 4k kai nan chuan kha angai ve view maya eng pori se angai thla chun ten uluk takin min lo ngai thak sakula in phatsan to rei lawang samson ate in nei te po naya enge kha thailand ate po kala tin video te pon lamang lawa la om nual tura ngayang zia tur hi chuanin
video zaina pakhathi ato nan kan ron da lenge share te hi apei om lova ma se in lo pe lo ne chuan mi lo share sak ve do nia So